Hello thirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei ka han buk leh vek a che u. Ehh vawiinni inrinni nia kan awmna ramah chuan ih thawh tan hi ih Kohhran rawngbawlna pawimawh avangin video ka siam theih dawn loh avangin vawiinni inrinni hi rawn ti ka ni a. Ahh tun kar leh hma kar hi tlemin kohhran pawimawh leh chhungkaw pawimawh avangin ka rawn duh angin ka rawn ti thei chiah lo a. Ahh engpawh ni se eh vawiinnia thupuan kan zir lai kha kan chhunzawm leh dawn a ni. Le vawiinnia thu kan zir tur hi thupuan bung sawmpakua chang sawmpasarih atangin. hnih khat thleng leh bung 20 chang khat atangin chang thum thleng kha vawinia kan zir dawn a eh vawinia chuan a bik takin thupuan bung sawmkua kan zo dawn tihna a ni chu thupuan bung 20 kan lut bawk ang a kar leh tih leh theih hunah chuan thupuan bung 20 kan zir thei dawn tihna a nih chu awle chung chu a ni a chuvangin vawinia kan zir tur kan fiah theih nan. Ih, kan hnunga kan zir tawh kha han kal leh ta ila, a lem nen ka rawn ziak leh anga a chhan chu mithiam ten an sawi danin benga hriatna aiin mita kan hmuh hian hriatna a percentage in a ti tam a ti tia a ti a ti a, chu chu a awi awm khawp mai chuvangin tia sawi aiin a lem nen a tih hi naupang pawh puitling pawhin kan fiah chu chu ania chuvangin ih. Kan fiah theihna turin ka rawn ti leh deuh duak duak ang e. Le tuna kan zirlai mek a hi ih enge kan zirlai mek kan tih chuan vawiina kan zirlai mek tur hi ih thupuan bung 14 chang 17 tangin hnih khat thleng a ni dawn a, chutah chuan ahh sap ah chuan the sup ah the supper of ah. Great God a ti ta maw? The Supper of Great God, The Supper of Great God tih a ni ta a. Chumi awmzia chu Pathian ropui tak zanriah tih a ni thei ang chu. Chu chu vawiinah chuan kan zir dawn a. Umm. Hei hi kan hun kan thliar thiam theihna turin hei hi Isua Second Coming, Lo kalna tur kha nia second event tia koh pawh a ni. Tichuan tah hian kohhran rapture kha a awm a. Hei hi Kohhran Rapture tih a ni. Aw, Kohhran Rapture tih deuh kher loh chuan Rapture tih khan vawi tam tak Rapture Bible a awm tih kha kan zir leh zir tawh hnu kan hre theuh turah dah ta ila. Tichuan hei hi kum thum leh chanve Daniel hapta 70na tia hriat a kha a ni. Tichuan kan zir tawh ang khan ih Kan zir tawh angin eng nge vanah khan thil thleng kan tih chuan kan zirlai ang kha. Kan zirlai ang khan vanah thil thleng awm chu vanah rapture a nih vangin hei hi Pathian van thumna kan tih ang chu. Van chhuat kan ti a, tuifianriat darthlalang ang kan tih kha. Hei hi van hian van kan tih hian thlarau ruih khu deuh rui rui turin ringtu tam zawk hian kan mithla a, chu chu Bible a sawi lo tunah nang leh keina chhuat kan rap a, khawih theih hmuh theih kan tih ang chiah hian van thumna hi a ni, khawpui awm a ni tih te pawh kha hriat tur a nia. Keng chu kan hmu thlarau nguai nguai khu deuh vut vut a ti deuh rei ruai turah hian Pathian awmna van khi kan ngai a. Chu chuanin kan thlarau mi lutuk hi Bible kan hrefiah thei lo a ni. Chuvangin Bible hrefiah tur chuan thlarau mi lutuk a chang chuan a nih thei loh. Tisa mi taka ih nih a ngai. Tisa mi kan tih zawn chu kha khawvel kan tih chuan leilung khawih theih hmuh theih ang chiah hian van kan tih pawh hi khawih theih hmuh theih a ni tih kha hriat tur a ni. Chuvang chuan khawpui a awm, Jerusalem khawpui te maw kha tiang kha a awm a ni. Le chu chu a lo ni ta a, tah chuan tah hian wedding a awm kan ti a, kan zir tawh hnu aw. Tichuan tah hian zanriah a awm tih kha a ni. The marriage supper of the lamb an ti. Chumi awmzia chu Beram no zanriah tih kha a ni. Chutah chuan kan rawn zir tawh ang khan, chutah chuan tunah chuan kan zir tawh ang khan eng nge ti chuan second coming kha a ni ta a, Isua kha sakawr rawn chuang kan ti kha a ni. Chu chu tuna kan zirlai kal mek kha aw a ni ta a. Le chutah chuan thupuan bung 19 kan zir hnuhnung ber chang 60 kha. Tah hian a rawn kal a, Isua chu hmel Armageddon a ni ta a, tah second coming maw? Armageddon. Armageddon a nia, chutah chuan hmelma, hmelma kan tih khan tute nge hmelma kan tih kha Antichrist leh a hruihhruai sipai te. Tichuan kan zir tawh ang khan tunah Euphrates lui a lo kang ta a, Euphrates lui tunah a kang kha pawh a ni thei a, nakin kum sarih ah nge ni pawh kan hre lo. Engpawh ni se tunah chuan a kang phawt ta a Euphrates lui chu. A tak tak khu. Nakinah a kang leh dawn nge kan hre lo, a kang leh dawn nge kan ti chu. Tui lo awm leng a, nakinah a kan leh dawn nge chu ka hre lo. Nge tuna a kang sa hi a ring reng dawn nge ka hre lo. Engpawh ni se, Euphrates lui a kang ang a, hemi kan zir laiah chuan engvang maw khawchhak atanga Armageddon-a indona a lo kal tur sipai tam tak kha Israel ramah a rawn lut thei ang a, chu chu Euphrates lui kanga hi a tuma chu enge lei hnuai chhunga ramhuai kan tih kha lei hnuai chhungah khan ramhuai tak taka kha Euphrates lui hnuaia awm lam ni lovin Israel ram ni chhuah lam atangin ram a rawn kal anga chung ho chu Setana hmanrua te kan ti dawn nge chung ho chu a rawn kal anga Armageddon indona maw rawn kal tura kawng sialtu a ni Euphrates tui lui kang khi leh chu chu a lo ni ta a chung zawng zawng chu hre tawh ah dahin kan thupui lut vat ang chang sawmparukna thupuan bung sawmpakua chang sawmparukna tin ama thawmhnaw chungah leh ama malpui chungah a thawmhnaw chungah leh ama malpui chungah ani chuan hming zih a ni a lal te lal lalpa te lalpa tiin tih kha a ni ta a niminah hmahniah khan ka sawi zo chiah lo va lal te lal kan tih kha sapah chuan King of Kings a ni ta a, heng mi king kan tih reh reh hi chu khawlal ram lal sawina a ni tawh kan hre fiah theuh. Tichuan Lord of Lords a ni leh ta a, hemi Lord a hman reh reh hi Bible ah Bible ah Lord of Lords kan tih chuan hemi Lord of Lords kan hman reh chuan Lord kan tih reh reh hi Lalpa tiin Bible zawng zawng hian kan let ding vek a ni Mizo Bible ah pawh. Lalpa te, Lalpa te Lalpa tih tur kha a nia, mahse kan mi thiam ten hotu te hotu an han ti ta a ni. Lord a kha kan duh duhin hemi Lord a kha kan leh rin chuan a chhiartu ten Bible hi kan var pawh tur ang hian kan var pawh thei ta miah lo a ni. Tichuan chungtiang chiah chuan comment naah khan amah khan a hriat loh vang ni lovin a hre sa tho tur nan ih A rawn fiam thu a, ka ka hrethiam a nia, ka hrethiam maw? Ka sawi duh taka chu comment ah khan ka lo chhiar a, a hriat loh vang ni lovin mi tam tak te hriat loh dan tur a rawn ngaihtuah a, a rawn siam niin kan ngai a. Ka lawm khawp mai kha mi kha enge kan tih chuan ih Isua hi lal a la ni lo tih khan tunah khan ka sawi, ka ka hnungah khan ka sawi a. Isua hi thuthlung luiah video ka siam vek tawh kha khain duh chuan lo chhiar thei. Isua hi thuthlung luiah zawl nei a ni. Tichuan tunah tak hian puithiam lal ber ni kan dan min dil saktu Isua kha nakinah lal khawvelah la niang, Isua hi tunah lal a ni lo ka tih kha vanah khian amah Isua chu danglam ngai lo. Mahse tuna ama function a hnathawh dan takah chuan Isua hi puithiam lal ber a ni. Nakinah lalin khawvelah a rawn kal dawn chauh, chumi chu a lo kal hma lo chu Isua hi khawvelah lal a ni lo. Chutah chuan i ta a lal leh chhandam tuah kan tih taka kha Bible-ah khan, aw Isua hi lal leh chhandam tuah kan tih taka kha. Kan Bible leh lin ka sawi ang khan Lal Isua hi khingah nge kan pawm Lalpa ah? Chuvangin kan Bible khan Isua hi Lal leh chhandamtu ah pawm rawh ka tih khan King and Saviour ah Isua hi kan pawm ngai lo re re. Isua hi King leh Saviour ah ka pawm e kan ti ngai lo chhandamna atan Lord leh Lord a ni hman ni. Lord, a chhan chu kan Bible lehlin khan Lord tih tur Lalpa tih tur hi Lal-ah a dah tlat avangin hemi King hi maw kan ti ta a. Ka sawi duh chuan kan hrethiam em? Chuvangin Lal leh Chhandamtua Isua kan pawm a, chhandam kan nih hi keimahni private chhandamna nihna a nia. Chumi avangin Isua hi khawvelah Lal a ni ta tihna a ni lo. A bakah khami Lal leh Chhandamtu kan tih Lal-a kha Sap ah va en la, hemi king hi a sawi lo. Hemi Lalpa sawina kan lehlin, Mizo lehlin, Bible lehlin ah Lalpa tih turah Lal tiin an dah avangin a chik lo chuan Isua hi Lal ah kan ti ta a. Hemi king ah hian Isua hi chhandam kan nihna atan kan pawm lo. Hemi Lalpa atan kan pawm. Engpawh ni se, a in angah pawh lo dah rawh ni la, kha kan chhandamna atana kan pawmna kha i mimal nuna Lalpa atan a ni. Chumi chung pawh chuan lal loh chang a ngah lutuk te rawh, tam zawk hi chuan lal lo a ni ta a. Chuvangin khawvela lal tur phei chuan a la hun lo lutuk, a lo kal a ngai, Setana khawvel lal rawn hneh ngai a, a ram a rawn din dawn. Ok. Chu chu ka sawi ta a, kha kha hrilhfiahna pah ni se la maw? I mi tam tak ten i kan hriatfiah theihna turin thahnem ngai takin ka rawn sawi a, ngai ta ila. Leh chutah chuan Isua kha a lo kal a tah sakawr chung a rawn chuang ta a, King of Kings kan tih kha Persia leh Parthian ho hun lai chuan mi chungnung bera an ngaih an hming pekna atana King of Kings, Lalte Lal, Lord of Lords, Lalpa te Lalpa an hmang ka ti kha Lord tih erawh chu Master tihna a ni. Master te Master kan ti chu Rabbi te Rabbi tihna ang tluk a nih chu Lord tih chu. Chu chu a lo ni ta a, chumi awmzia chu Isua lo kal khan chungnung ber a ai chungnung tumah an awm lo tihna a ni. Chuan chumai ni lovin ka sawi thei nghel a kan hnung khan a awmah A chungah ani chuan hming a ziah tir ta a, a mal, ama thawmhnaw chungah leh a thawmhnaw chungah tah khan Lal te Lal, a hnungah pawh Lal te Lal, maw Lalpa te Lalpa tih kha ziah a ni dawn a ni. Chuvai ni lovin a malpui chungah pawh ti a ni. A malpui chungah tih kha engvang nge a hman? Isua khan sakawr a rawn chuang dawn a, sakawr a chuang tan a ti hian sakawr i chuang ta a, i kar a i zep ta a sakawr kha. I malpui kha a lang hmasa ber, i malpui kha hmu awl ber sakawr chung chuang tan a chung lam te kha chu sawi ngai lo laksa. Chuvangin a thawmhnaw ah Isua khan Lal te Lal tih leh Lalpa te Lalpa tih a hnungah te a hmaah te a thawmhnaw a awm ang chu. Chu bakah a malah a awm ang a tihna chhan chu hmuh fiah theiin mi zawng zawng hmuh theiin Isua hi Lal te Lal, Lalpa te Lalpa a ni ang tih a sawina a ni. Ok, hemi kha kan fiah turah kan dah. Le, chu chu a ni ta a, Isua second kan zirlai atangin Isua kha second coming a lo kal tawh aw. Tichuan tah hian kum sang lal ram kha a ni dawn a, kum sang lal ram aw 1000 million ah 1000 ah 1000 ah year millennial kingdom tia kan hriat a kha. Tichuan tah hianin enge kan tih chuan tah hian lal thut phah var hma rorel maw? Tichuan tah hian lei thar van thar umm. New Heaven aw New Heaven New Earth tichuan New Jerusalem tih kha ni tichuan a ni ta a hei hi kan kan khawvel awm dan tur a ni chatuan kan tih hi kum sang lalram atangin an tan dawn chauh aw chatuan kan tih hi. Le, chu chu a lo ni ta a, Isua kha a lo kal ta a, hei nang leh kei kan kal kan tih kha, nang leh kei kha Isuain kan lo kal a, he Armageddon indona hian Isuain min mamawh lo. Isua hian a ti amah in a ti thei, a beih vak vak a chem nen tia vei pawh a ngai lo, silar ni tih ka ngai pawh a ngai lo, Pathian a ni tih kha hriat tur a ni, a tawngkam khat khan a hneh vek. Le, chu chu thupuan bung sawm pakua chang 17 ka rawn chhiar ang. Tin, ni ah khian vantirhkoh ding lai ka hmu ta a, Tin, aw ring tak nen ani chu a au ta a, Vanlaizawla thlawk sava zawng zawng te hnenah chuan, Pathian ropui tak zanriah hnenah chuan kha Pathian ropui tak thenkhat chuan zanriah ropui tak a maw an ti a, a ni lo, a zanriah kha a ropuina a sawi lo, Pathian ropuina a sawi, zanriah kha chu zanriah a ni mai. Thenkhat chuan zanriah ropui tak, the great supper of God ah an ngai thin, a ni lo. The Supper of the Great God zawk a ni. Awle, Pathian ropui tak zanriah hnenah chuan rawn kal ula, tin nangmahni ngei inko khawm rawh u a ni ta a ni. Le, hemi thu in kan sawi ta a, zanriah hi tah vawi khat a awm tawh tih kha chu Bible in a sawi a, hnial thei a ni lo. Bible kan ring lo nih chuan thu hran ni sela. Le, chu chu a lo ni ta a. Tichuan, tunah hian zanriah hi hmanni ah pawh video ah ka sawi tawh a, zanriah kan tih ang chu supper, zanriah kha, I mithiam Bible Old King James 16:11 ring mithiam Bible zirtirtu chhui mi tak tak te pawh an hmuh dan an ang lo vangin huai takin vawinia hian keiin sawi theiah ka indah lo a, chuvangin kawng ka hawng dawn, kawng ka hawng dawn ka tih chu Bible atang chuan helaiah hian Bible atang ka tih chu thupuan bung 11 Kan zirlai atangin e ka sawi. Atang erawh chuan helaiah hian zanriah vawikhat chiah awm. Mahse Mathai bu te chi rang dang en khan helaiah hian zanriah vawihnih awm ang thei kha a ni ang ta a. Chumi awmzia chu he zanriah hi a chunga zanriah an hman a kha helaiah hian chhunzawm anga ngaih kha a ni. Chuvangin kei ka zirnaah chuan tah hian mi in zanriah hemi bakah hian tah hian a la awm tih an sawi pawhin ka hnial lo. Mi in a awm lo tih an nih pawhin ka hnial lo, a chan chu ni thei, ni lo thei ve ve kha a ni. Mahse, chiang erawh chu chumi zanriah chu hemi mo lawmna ringtute tah hian zanriah chhunzawm a ni. Pakhatna, zanriah hi vawi thum a awm anga ngaih nih chuan he kum sang Lalramah hian zanriah pakhatna chu eng nge kan ti chuan hemi zanriah chhunzawm hi maw continue kan ti nge a chhunzawm angin a ni thei Bible atangin. Chu chumi chu a ni ta a, a pahnihnaah chuan tuna kan zir tur tak chuvangin hemi pahnih hi a awm thei. Mahse thupuan bung sawmpakua chuan hemi a chunga mi hi awm a awm lo, hemi a chhunzawmna hi. Mahse Bible dang dang enin a nih theihna a awm. Chu chu tam tak chuan he zanriah hi chhunzawm ni anga kum sang lalram a ngei a ni. Mahse vawinia chuan chu lam chu thlir lovin Bible in a sawi thupuan bung 11 an sawi hi kan chhui kan kal nang a, hemi pakhat zawk hi kan kal dawn a ni. Le chutah chuan enge a sawi kha chang 70 khan Sava zawng zawng te hnenah chuan Pathian ropui tak zanriah hnenah chuan rawn kal ula, tin nangmahni ngei inko khawm rawh u a ti ta a ni. Tuna vantirhkohina a rawn chhuk thlak mekah khan, vantirhkoh rawn chhuk thla mekah khan, Vantirhkoh khan enge rawn puang kha? Sava ho kha ko ta a ni. Chungleng sava te u lo kal rawh u. Tah hian kum sang lal ramah hian ruai ropui in theh ang a ti ta a ni. Zanriah, Pathian ropui takin zanriah a theh dawn cho tih kha a ni. Engvangah maw kan tih chuan keini ringtute mi thianghlim te kha chuan tah hian zanriah kan theh dawn a chungah khan kan lo chhuk hmain kan hre tir maw? Tichuan chu chu tah hian a rawn chhunzawm thei tih kawng awm theihna lai a awm. Chuvang tak chuan helai hmun hi ka dah awl. Mi in a awm an tih pawhin Hallelujah, a awm lo an tih pawhin Hallelujah kha khan pawi viau a sawina ka hre lem lo va. Mahrawh chu chiang erawh chu tah hian zanriah awm ta a, chu zanriah erawh chu tute nge ni kan tih erawh chuan Helaia an chaw tur chu misual ho kha tah hian chaw a ni dawn. An zanriah ei tura kha chungleng sava tena an ei tur ruaia kha hemi pahnihna zanriah hian eng nge niang kan tih chuan misual kan ti ngaw. Misual kha an ei tur a ni. Tute nge eitu tur kha chungleng sava ten chuvangin ngaihtuah teh u. Vantirhkoh khan hetah hian Isua lo kal thla a, Armageddon a rawn indo hma tak tak khan chungleng sava te u lo kal khawm vek ula a ti ta a nih chu, a sawm ta a nih chu. La Pathian ropui tak hian ruai a siam dawn che u, zanriah a siam dawn che u an ti ta a nih chu. A indo hma khan Indo tura rawn kal mek lai khan Vantirhkoh khan chungleng sava ho zawng zawng kha inko khawm a, Tunge ruai hi siam dawn? Pathianin tute tanah nge sava ho tan, chungleng sava te tan an ei tur ruai chu nge kha misual ho, tunge misual ho chu? A chhan chu hemi hun chhung hi kum sarih harsatna hun chhung ah hi enge kan tih chuan Pathian rorelna hun chhung a ni ta a. Chuvang tak chuan kha kha kan hriat tur atan le. Le chutah chuan Pathian rorelna hun chhung a ni ta a, Pathianin rorel a thin ur vanga rorel a ni lo kan tih kha mi dik tak a nih avangin nui em hem chung si khan dik taka rorel kha a ni. Thin ur avanga, thinrim avanga rorel ah khan ngaih reh reh tur a ni lo Pathian hi a dah lo kal khan thinrim vang ni lovin dik taka rorel tu a nih vang zawk khan hrem phu a hrem anga lawmman pek phu a phu a pe bawk anga khami kha mi dik awm dan a ni. Mi dik lo chuan an thin ur vangin ro an rel a, mi dik chuan thin ur loin lawm tak chung siin dik takin a lawm avangin mi dik lo kha a ti tha chuang lo a, a hrem loh phah chuang lo a. Maw kha kha mi dik awmzia chu a ni. Keini chu kan dik kan tih hi kan thin ur loh chuan misual pawh kan ngaidam mai a, kan thin ur ve leh mi tha pawh kan ti duh mai kha kha mi dik a ni lo. Chuvangin helai Pathian second coming, Isua second coming a lo kal hian dik taka rorel kan tih chu rorelna hun a nih vang a ni. A thin ur vanga rorel ni lovin le ka khan i ta a chuvangin mi thianghlim te chu vanah zanriah kan ei a, tichuan a chhunzawm tia ring an awm bawk a, a ni thei bawk reng a. Mahse tuna kan sawi chu Pathian lo chhuk thla khan vantir koin sava te kha a ko khawm ta a, in ko khawm ru chuan e sava zawng zawng te u, Pathian chungnung ber hian in tan zanriah a siam dawn che u tiin a hrilh lawk sa ta a, chutah chuan tun hi kum sang lalram a rawn kal ang a, Isua itah hian kum sang lalram a lut chiah kha he indona a zaruk sawmruk paruk te, Antichrist sipai te leh lim chibai ho zawng zawng kha a tawngkam khan a rawn that vek a kan sawi tawh kha. Grape sawr sakawr barh chen chena an thi chik chu ka thi ho ruanga kha chungleng sava ho ina an ruai a ni. Kan ri deuh tawh rawh. Chu chu hemi pahnihna vawiin kan zir lai tak hi ni. Lehkha an chhiar ang chang sawmpariat lal te tisa te kha an ei tur kha engmaw he ruai zanriah ruai khan engmaw ei tur kha lal te tisa te e kha antichrist a sipei te a lal te kha ram sawm an awm kan tih kha. Ram sawm a awm ta a, hei khat hnih thum li nga Ruk, sarih, riat, kua, sawm dah ta ila hei. Ram khat, ram hnih, ram thum, ram li, ram nga, ram ruk, ram sarih, ram riat, ram kua, ram sawm kha nei ta a. Engtinge Bible in sawi kha pasarih te an awm tawh zet a, a pariatna tiam aw kha khami aiin Antichrist khan he ram thum hi a rawn hmin dawn a ni. Antichrist khan amah te khan ram a nei ve dawn. Chu chuan a rawn hmin anga hemi ram thum hi a kut a awm ang. Ani chuan hemi ram sarih leh ama ram pathum kawp en chuan pariat ram riat a lo awm ta a. A tlem berah tah hian a ram zawngin ram riat, lal zawngin lal sawm an awm ta a. Chung ho tisa te zawng zawng pawh chu Isua second coming ah a lo kal khan Armageddon indona khan chung zawng zawng chu sava ho chung leng sava ho ina an ei tur sa a ni. Lal, lal te tisa te, sipai hotu te tisa te, mi chak te tisa te, sakawr te leh anmahni chunga thu anmahni Anmahni tisa te, mi zawng zawng tisa, mi zawng zawng a tih kha khawvela awm zawng zawng tisa sawina ni loin hemi hun chhunga zaruk sawmruk te, milim chibei buk te, Antichrist an a hruihruai inkaihhnawh zawng zawng tisa kha Isua second coming khan Armageddon ah khan a thu hmangin a rawn ti hlum anga. A tawngkam a ka atanga chhuak khan mur hnam angin Pathian thu chu a nunga thil a ti thei a khan daih hriam tawn ang a ni tih vawinia thlarau a chu chu kan tan a dik reng lai khan chu Pathian thu ve ka chu hetah chuan thlarau ni tawh loin tisa in a rawn thawk anga mur hnam ang mai khan thisen kha pik chho anga chungah chuan tah hian an thiang a chung chu chungleng sava te chaw tur a ni. Aw. A eitu tur kha tu maw? Sava. Sava te. An eitur chu eng maw? Misual ho tisa. A eitu tur chu maw? Chungleng sava te. Kha kha kan chhiar mek a ni. Mi zawng zawng tisa, bawi leh zalen, lian leh te te tisa pawh in ei theih nan tiin chuvain chungleng sava Isua second coming a rawn chhuk thla a, vantirhkoh in chungleng sava te kha hei chungleng sava zawng zawng te lo kal khawm ro. Pathian in khutah khuan ruai ropui tak a theh dawn che u. An ti ta a, chung chu chungleng sava hotena an ei tur a ni a, an ei tur sa chu helaia milim leh zaruk sawmruk puruk leh antichrist kung kaih zawng zawng te kha Isua in ti hlum anga chung chu an ei dawn a ni. E khai, chu chu a lo ni ta a, chutah chuan kan hriat tur chu chutah chuan hemi kum sarih harsatna chhungah hian Zaruk sawmruk paruk chhu lo, milim pawh chibei buk lo, thah pawh ni bawk lo, nungdam chhuak an awm dawn a ni tah hian kal tlang kan ting aw. Kum sarih harsatna kal tlang pal tlang an awm dawn. Thah ni lo, zaruk sawmruk pawh chhu lo, milim pawh chibei lo, chibei buk lo. Antichrist nena inhnamhnawihna pakhat mah nei lo a, thah ni bawk lo. Paltlang an awm dawn ta a, kum sarih harsatna chu chuan kum sang lal ram an lut dawn ta a ni. Chung ho chuan kum sang lal ramah hian fa an nei hring leh dawn ta a ni. Chuan kum sang lal ramah khan fa an nei hring leng a, kum za dam chu I engtin nge tika hlam zui angin ngaih a ni, thil tihsual an nei tia thi anga ngaih a ni dawn. Chutah chuan khawvel hi tun ai hian mihring hi kan tam fe dawn a ni. Tunah hian billion riat vel awm anga ngaih a ni a, billion khat chu nuaih sing khat a ni ta a, billion riat vel ah chuan nuaih sing riat vel kan awm anga ngaih a nih chu. A nih chuan chu ai tam chutah hian khawvel hi mihring an pung leh dawn a ni. Awle, chu chu Isaia bung sawmnga leh pat, Isaia bung sawmruk leh panga chang 20 ka rawn chhiar ang. Isaia bung 65 chang 20. Ka sawi tawh thin a, thuthlung hlui hi thuthlung hlui chauh a focus a, Juda ho chauh sawi turah kan ngai palh ang e. Ju thuthlung hlui tam tak hian kum sarih harsatna leh kum sang lal ram te tam tak za a sawmkua deuh thaw hian an ziak. Tih kha hriat tur a ni. Chumi chu hre chungin Isaia bung 65 chang 20 Chuta tanga chhuak chu nausen ni rei lo te dam an awm lo vang a, chuta tanga chhuak kum sarih harsatna chhung atanga chhuak paltlang thi lo, zaruk 66 pawh chhu lo, milem pawh chu bek lo, tual maw thah ni bawk lo kaltlang chu nausen ni rei lo te dam an awm lo vang. Tah hianin. Mi tuai tak takin an thi dawn lo, kum za vela thi tiang vel kha an awm mang dawn lo. An awm a nih pawhin hlam zuih, thil tihsual nei, misual avanga thi anga ngaih tawn tah hian putar an dam chhung ni te tling tla lo an awm hlei lo ang, putar pawh ni se a tar tawh em mai a thi tih kha awm dawn lo. A chhan chu engvang maw? Nakinah kan zir dawn ta a. A chhan chu hetah hian Setana kha awm tawh lo, Setana leh ramhuai khan awm tawh lo a, Isua Krista khan tah hian ro a rel dawn a, mitinin Isua kan hmu dawn a, Thlarau Thianghlim tah khan kan mamawh tawh miah lo. A chhan chu Isua kha kan hmuh tawh tlat avangin Isua'n tinge tih kha kei hi inzinga ka awm reng chuan thlamuantu ka rawn tir thei lo. Kei hi in tan i hnen atanga kal bo hunah chuan thlamuantu i tan ka rawn tir ang tih ang chiah khan Isua tah hian second coming ah chuan Thlarau Thianghlim kan mamawh leh tawh lo Isua amah kan neih tawh avangin. Vawiin hi nang leh kei hi kohhran hunah kan awm ta a, engvang nge Thlarau Thianghlim hi kan mamawh? Isua kan zingah mit theih hmuh theihin taksa in awm lo. A awm chhung zawng kha chuan Thlarau Thianghlim a lo kal thei lo. Chu chu a lo ni ta a, tunah chuan Thlarau Thianghlim kan mamawh a, tawng hriat lo te nen nasa taka kan tawngtai a ngaihna chhan chu mite kan hmuh theih loh Thlarau chauhin a kan hriat theih thil a nih vang khan Thlarau khawvelah kan lut ta a. Thil ril thil thu mihring thluak leh ngaihtuahna hriat phak theih loh kha min hriat tir ta a. Nakinah erawh chuan chung tiang anga Thlarau Thianghlim Vawinia nang leh kei ang kha ni tawh loin, e Isua kha hring hrana kan hmuh tawh dawn avangin e thil zawng zawng kha a fiah anga thuruk kha a awm tho vak dawn lo, Thlarau Thianghlim mamawhna kan nei lian tawh lo. Awle, chu chu a lo ni ta a, naupang chu kum za mi niin a thi dawn si a, misual kum za chauh dam chu an chhe dawng a ni daw an ni an ni an ni dawn a ni. Awmzia chu hemi chhungah hian mi kum za chauh dam chuan misual Awmzia chu hemi chhungah hian thihna, damlohna a awm tawh dawn lo tihna tluk a ni. A awm a nih chuan chu chu misual vang a ni tih a ni dawn. Kan sawi duh chu nge kha hemi kum sarih harsata chhungah hian tuna kan sawi zawng zawng kha a ni a, mahse mi chutah chuan pal tlang a, he kum sang Lalram lut a, chutah chuan inthlah pung leh an awm ang a, mihring tam tak kan pung leh dawn a ni. He kum sang Lalrama chanchin tha hi Kan sawi tawh angin, helaia nang leh kei kan chanchin tha hi enge Pathian khawngaihna chanchin tha a ni, dispensational salvation ka video pasarih vel ka ka siam a, in duh chuan detail lo en dawn nia, chu chu vawiin a subject a nih loh avangin kan hriatfiah theih tho ka duh avangin kan sawi tho ange. He kohhran hunah nang leh keiah hian Pathian khawngaihna chanchin tha a ni a, rinna chauhin chu chu chhandamna kan chang thei. Mahse chu hmun chu chu hun chu rep chharin a tawp a khar ang a, hemi hun chhungah chuan enge kan tih chuan vanram chanchin tha a ni anga, Isuana hril kha a ni. Rinna leh thil tih a ni anga, rinna chauhin tu an chhandam an ni thei tawh lo a, an chhandamna a bo thei bawk a ni. A chhan chu thil tih a tel tlat avangin nang leh keiah chuan thil tih a tel tlat lo avangin chhandamna a bo thei lo a, chatuan chhandamna kan chang. Heng hmunah hian tumah chatuan chhandamna in chang tih a awm lo. Chuvang tah hian chhandamna a bo thei emaw vanram chanchin tha. Tah chuan kum thum leh chanve hnunung zawkah chuan khawvelah hriltu an awm tawh lo vangin vantirhko in chanchin tha rawn hril ve leng a, chatuana chanchin tha an teng a, zaruk sawmruk paruk te an che chuan an tan chhandamna a bo a, engtik zawng mahin an tan intundun ne leh leh chhandam lehna a awm tawh lo, chatuan mai bil tla tura qualify that sawhsawn theih tawh lo a ni hemi hun chhungah chuan. Hemi hun chhung kum san Lalrama erawh chuan tuna kan sawi Helaia mite kal paltlang ho, kaltlang ho leh Juda, Israel tam tak piang thar tah lut an awm ang a. Chung ho chu Juda ho tan chuan engmah ngaihtuah tur awm tawh lo, an tan khua var tawh chak tur an ni, an ni chu chhandam, chhandam an ni lo palh enge tih kha awm tawh lo. An tah hian chhandam an in an lut ang a, an tu leh fa zawng zawng anmahni hrilhna khan chhandam an ni reng tawh dawn Juda ho chu maw an tan kawl a eng tawh. Le chutah chuan keini helaia Zentel kan tih ang chu i Juda mi ni lo paltlang ve ho si kha Juda ho pawh tah an thlah pung dawn tho aw kan hriat tur chu ro a subject pui ni lo vang khalm kha kal vak lo ang. Le tah hianin an lut anga chung ho chuan eng en an eng tur tai kan tih chuan remna chanchin tha an teng a Mathai bunga bung sarih khan chanchin tha ni. Awle tah chuan an thlah pung anga Juda ho tah pawh an thlah phung a tah Zentel ho pawh an thlah phung ang khawmi kha ka sawi theih rawh se aw tuna tan chuan chan chu kan subject pui ni lo ne chang sawm pakuana thupuan bung sawm pakua chang sawm pakuana aw ruai pahnih awm dawn pakhat chu hemi chhunzawm hi ni thei a pahnihna chu sava ho tan a ninga an ei tur chu helaia Isua Krista ina a thah sipai ho leh lalte tisa kha aniang tih kha kan zir a ni a nungdam an awm anga kum sang lalram an lut anga an thlah pung anga Kum zadam chu nausen hlam zui sual vang tiin nai a niang. Chumi awmzia chu thi an awm mang dawn lo kum sang lalram chhung hian tih kha a sawi tum chu ber mai chang sawm pakuana. Tin, ransa leh leilunga lalte leh an sipaite sakawr chunga thutu amah dodal zawng leh amah sipai dodal zawnga indona siam tura a lu ah a ruala. kohkhawm ka hmu ta a, a ni ta. Chumi awmzia chu nge kha, tah hianin Isua lo kal dawn a, Armageddon-ah khan khawchhak ram atangin kan zir vek tawh aw, thupuanah khan kan zir vek tawh, bung 13 zawm zan khan kan zir vek tawh. Khawchhak atangin China ram ni tur anga ngaih kha a ni. Kha million 200 sipai nei te chu ngaihtuah lo, China bak lo chu tumah an qualify lo. Chu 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 ho chu Khawchhak atangin ram lal tam tak pawh Israel rama lo lut tur chuan Euphrates tui kha a kan ngai a, a kang ta reng a tunah chuan eng chen nge a kang dawn ka hre lo. Nakinah awm leng a, helaiah hian a kang leh dawn nge, hemi hi ring hlel dawn nga chu ka hriat phak a ni lo. Mahse ka hriat erawh chu, chu Euphrates lui chu a kang anga, khawchhak atangin ram lal tam tak an rawn lut anga, Armageddon indona tur atana kha lui kha kang a ni. Le chutah chuan eng nge rawn tih tur kha Armageddon indona nia Isua lo kal anga, Isua kha Eh, khailai pui nen nuclear na rawn teng a, kha kha a sawi tum chu a ni. Armageddon indona chang 19 na khan maw? Armageddon. Chang 19 chang 19 na sawi chu engmaw? Armageddon indo tura khawvel ram hrang hrang lal ho Israel ram a bik takin Armageddon ah an intawk khawp anga chutang chuan Israel ram pumpuiah indona chhuak ang kan tih kha. Mahse kha indona kha Isua lo kal chuan indona tling a ni lo. Ve! An ti anga a ka atangin thu rawn chhuang a, vawi khatah an thi vek dawn a ni. Chang 20 na tin ransa chu man a ni ta a, chu indona kha a awm avangin Isua khan engtin nge tih kha ransa chu man a ni ta a, tin ama hmaa thil mak te thawktu zawlnei dik lo nen Antichrist leh zawlnei dera kha man a ni ta. Tune tu maw? Antichrist. Antichrist leh false prophet aw zawlnei dik lo kha. Isua second coming a lo kal a, Armageddon indona khan An tlawm a Isua inhnehna chan avangin Antichrist, Al-Mahdi, Muslim, Messiah an ngaih kha mi kha ni tura a ngaih a ni. Antichrist leh false prophet, false prophet kha tunah kha kan zirlai atangin Israel hnam atangin false prophet he mite pahnih hi man an ni ta a, ransa chhinchhiahna dawng tawhtu an ni chuan a bum tak anmahni leh ama lim chube buktu anmahni nen Kat nena kanna meidil chhungah an pahnih chuan a nung chunga paih luh an ni ta, an ti ta a ni. Tah khan mi tam tak an thi ta a. Mahse, helaiah hian tunge ni kha a bik takin Antichrist leh false prophet hi khawiah nge paih luh ni kha kat nena kanna meidil chhungah an pahnih chuan a nung chunga, a nung chunga, eng chungin nge an paih kha a nung. A thi in nge an paih a nung hemi pahnih hi. Antichrist leh false prophet engtin nge an paih kha a nung chungin khawiah nge an paih kha ka meidil chhungah tih kha ni. Eng chungin maw a nung chungin zoe Greek tawngah chuan zoe zoe tih chu a nung an nung tihna ni chu an dam tihna ni chu. Chumi chung chuan hemi te pahnih hi meidil an paih ta a ni. Le tu leh tu maw ransa leh zawl nei dik lo a ni ta a. Umm chu chu khawiah nge kha meidil ah le hei hi kan hriat tur pawimawh deuh mai tah hian a awm ta a lei hnuai khawpui tiin video a hran pah ka siam tawh ka video kan en lawk ang aw. Umm video pawh a tha e tichuan lei hnuai khawpui tih video ka siam tawh a tlemin kan hmanhmawh lo deuh ang e. Chutah chuan lei hnuai khawpui tih ah khan video detail in ka siam tawh a, thih hnua soul kalna hmun kha. Le vawinia pawh chumi chu hriat loh chuan kan buai ta chiah dawn ta a ni. Ringtu tam tak hian mahni hmalam hun tur pawh ngaihsak miah lo, ringtu tisa lutuk, ringtu khawvel lutuk hi kan tam ta a ni. Tun dam chhunga sual hi engtinge ka hne ang, tun dam chhung engtinge ka hlawhtling ang, tun dam chhungin ka nungchang a that ang tih ringawt buaipui ringtu kan tam a. He khawvelah hian he khawvela hlawhtlinna tur te, he khawvela sual hnehna tur ringawt te hi a pawimawh ber a ni lo tih ka hriat tur a ni. A pawimawh ber chu kan thih hnu lah piah lamah khawiah nge kan kal ang tih kan hriat te. Chumi tur chuan enge vawinia hian ka tih tur tih hriat te hi a pawimawh ber a ni. Keini chu sual tih loh ringawt kan inzirtir a, a tih tura kan inzirtir leh chuang si lo va. Maw? Hlawhtlinna tur ringawt, tun leh tuna hlawhtlinna tur ringawt leh tuna nawmna tur ringawt suala vawiin ka rilru hal tuk hlimna tur ringawt mai kan buaipui a. Khawvel a ni. Hlim chang i nei dawn, hlim loh chang i nei dawn. Chung zawng zawng chu a pawimawh lo ka ti lo. Chu aia pawimawh chu a awm a, chatuan thil kha. I duh pawn, i duh loh pawn i thleng dawn nakin a. Chumi hunah chuan lu hiata ka lo tih loh pal pal tih kha awmzia awm tawh dawn lo. Chumi a nih chuan kan awm dan tur a ruang am te chu ringtuin kan hre tur a nia. Chuta tang chauh chuan tun dinhmun a i awm dan hi i hre thei ang. Kan awm dan tur kan hma lam hun hriat loh a tuna i awm dan kha engtik zawng mahin a fuh thei lo hrim hrim. Refugee tam tak chuan kan hria in ka ring. America kal tur pem tur ka ni em? Australia pem tur ka ni em? Canada pem tur ka ni em? Khawi lam nge piam pem tur ka nih? Ka kalna tur ram hre hawt lova ka in inbuatsaihna leh hriatchianna nei lo chuan i va thleng chiah kha i rin aiin i buai fe ang. Kan sawi duh tak a chu nge kan kalna tur hmun ram hre chiang lo ringtu hi kan tam lutuk. Tuna tuna temporary tun ka dinhmun hmek a, nawmna tur ringawt mai, hnehna chang tur ringawt mai, hlim tura lam ringawt mai buaipui hi kan tam a, kha kha chu a hun a awm anga i lam anga a rei lo a, i reh leng a, lam reng tum zai reng tum ringtu hi kan tam ta a ni. A chhan chu engvang maw? Kan hma lam hun thil kan hriat loh avangin engmah beiseina pawh kan nei lo. Tun dinhmunah ro anga kan hriat lam awr awr theihna tur a nih chuan zaithiam, lamthiam, Pathian thusawi thiam tuna mi min ti hlim theitu, min ti chak theitu temporary kha kan buaipui. Chatuan thil daih tur, tlo tur hi kan buaipui pha lo reng a chhan chu engvang maw? Kan future tura kan thil awm dan tur kha kan hriat loh vang. Tun temporary a kan thlarau chak lo lutuk hi inti chak theihna turin zai thiam a ni lo pawh chumi chu ruai u kan zai a hlim khawp mai tih vel kha nia chu chu a sual chu ni miah lo mahse khami kha chuan engtika mah i thang dawn lo a chhan chu engvang maw in zai anga thla hnih khat i daih anga i zai lo leh dawn khati reng ring tur kha kan ni a buaithlak tur maw. Kha nia, chu chu kan sawi duh tak chu kan hma lam hun kan awm dan tur kan chatuan thil te khi kan hriat hi kan mawhphurhna a ni. Chu chuan tuna i dam chhunga i awm dan tur hi tam tak a zirtir ang che. Kha kha ka sawi duh point chu ni e. Le, chang sawmhnihna ah chuan e nachinah ka sawi ta a, hei hi khawi ang en peih le hleihnuai khawpuiah khan ka sawi tawh a, e. A hmun hi kan hriat ang aw hi kan sawi lai tuna kan zir lai tur hi pawimawh a, ringtu tam tak ten kan thih huna kan kalna tur pawh hre lo, kan thih chuan vanram kan kal ang ti mai mai kha kan awm ta a ni, mai mai kan ti ang aw leh hlei hnu. Hei hi engtinge sap in a ko kan ti chuan hel a ti. Mizo keini Mizo Bible hman mek ah phei chuan a awm lo thak leh nghal hel tih hi. Mitthi khua ti tlat a, chuvang kan tan chuan a nep em em a ni. Pi leh pu te nih mitthi khua sawina kha a ni ta a, hel ti chu hrem hmun kha a ni. Sap ah Greek ah chuan Hades te hmang ang, Hades thuthlung hlui ah chuan Sheol te hmang ang, chu chu sap in hel a tih kha a ni. JF a JF Dailoa pu dictionary chuan hel ti chu hrem hmun a ti, mitthi khua ti lo. Chu chu a lo ni ta chuvangin a vai hian hel tih kha a ni tawp mai. Hemi vai hian ka sawi dawn a. Chuvangin hemi hel hi hemi hel hi ti hian a ni ta a, hemi helah hianin a tlem berah room li a awm a ni hemi helah hian. Hel a vaiin hel tih a ni. Chumi hel kan tih chu room li a chhung a awm ta a. Pakhatnaah chuan eng nge kan tih chuan pakhatnaah chuan hei hi Abrahama ang chhung tih kha a ni. Thuthlung hluia ring lo mite zawng zawng, Old Testament-a thuthlung hluia ring lo mite zawng zawng anmahni hun ang te te a thuthlung hluiah hian Isua Krista na kenah a lo a lo thi leng tih ringtu an te a teuh lo. Bible-ah chung chu pakhat mah a awm lo, khang kha dawt vek a ni. Thuthlung hluiah hian anmahni hun te te a chhandamna a awm vek, dispensation and salvation ah khan detail in ka sawi. Chuvangin thuthlung hluiah hian Abrahama chhandamna leh Noah chhandamna an ang lo, Evi leh Adama chhandamna an ang bawk lo. Isua hi nakinah a lo kal anga thi ang tih an ring tih kha chu khawiah mah Bible ah a awm lo. Chuvangin thuthlung hluia anmahni huna chhandamna te te dawngsawng ho kha an thih ve leh an soul-a kha Abrahama ang chhungah a lut a ni. Tichuan ring lo mite an thi kha tah hian tah hianin i hremhmun te aw hel hremhmunah hian an kal a ni an soul-a kha soul tih kha kan hriat zel loh chuan soul tih pawh kan Mizo Bible ah a awm miah lo a Pathianin a chhandam ber kha Ring lo mite Saul, ringtute Saul thuthlung hlui mi vek aw tuna ka sawi hi. Tichuan i tah chuan chumi hemi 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 Saul hemi hremhmu nena in indai thuak ah hian tah hian Tartarus Greek in a tih kha awm ta a ni. Hei hi Bible chang te te in kan kal ang aw Tartarus le chu chu awm ta a hei hi vantirhkoh sual te awmna hmun a ni. Noah hun laia tui let in a tihhlum vantirhkoh sual te. Tah hian spirit a ni. Le, chu chu ka sawi tum ber a ni lo a, ka sawi tum ber chu Antichrist leh false prophet kha Isua second coming a lo tih khan Armageddon-ah an tlawm a, an thih vek avangin Adam kan tih chu an thih vek ka tih khan kan uar deuh palh pawh a ni maithei. Antichrist leh false prophet kha khawiah nge Pathian thlak kha? Kan tih chuan khawiah nge thlak kan tih chuan chatu chatuan mai dil ah chatuan mai dil ah kan ti ang e. Hei hi chatuan mai dil a ni. Chatuan mai dil kan tih chu hremhmun a ni miah lo a nia. Hremhmun kan tih chu temporary unsold awmna chauh a ni. Le tuna ka sawi atang chin chiah hian a hna a dang chu la sawi lo ta ila tuna ka chan ka sawi atang chin chiah hian thleng chiah hi sawi ta ila hetah hianin ka sawi tang ka sawi chin atang hian kan sawi duh taka chu Saul ah khan ka tih aw Seol kan tih hrem hmunah khan an Saul kha awm vek a. Meidil kan tih lake of fire sap in a tih hi lake of fire vawiin thleng hian tumah tah hian tlan la awm lo kan zirlai atang erawh chuan tla chu tunah chuan a awm a ni mai a kan zirlai atangin maw a tak takah tumah tlan la awm lo, a thu in kan zirlai atang chauh kan ti ta hrih aw tunah hian. Chuvangin helaiah hian Isua second coming lo kal chiah kha antichrist leh false prophet a kha khawiah nge paihthlak kha chatuan mai dil ah lake of fire tih ah hian paihthlak a ni. Chuvangin anni pahnih hi he chatuan mai dil a tla hmasa ber tute nge kan tih chuan antichrist leh false prophet hi a ni. Khawiah nge an tlak dawn kha? Hetah hian an tla. Aw, tah hian an tla. An tlakna hmun kha pawimawh a nia. A chhan chu mi tam takin hremhmun kan tih maw hremhmun ka tih meidil kan tih hi kan ralna ah an ngai. Khawi Bible nge an va an va lak chu ka hre miah lo a. Chuvang chu ni ka ring hremhmun a awm lo ti reh reh hian mi chan chan piangthar tura chanchin tha hrilh aiin a awm tawh sa te tihbuai hi an hratin ka hria. Vawinia hian Bible hi dik takin hria in hrem mei dil a awm zia te hria a, nung chunga an tlak tur zia leh chatuana hrem an nih tur te hriat tan lai chuan Kohhran awm tawh sa a thubuai eng maw chumi chu lawm chumi chu dawm tia tih aiin ring lo mite ringtu a siam a, helai atanga chhandam an nih theih tur hi i buaipui hrim hrim ang. Tunah hian chung tia ang buaipui hremhmun a awm lo thitu ho reh reh teh la, ring lo mite an vei tak tak lo. A chhan chu an tan hremhmun awm hek lo chu eng em buaina tur chu ai chuan ringtu tawh awm tawh sa tlem a kheh beuh zawnga anmahni kohhran emaw an thurin emaw duh dana kaih pen ṭal kha a chhan chu an tan meidil awm lo vangin ring lo mite an vei lo. Ring tawhtute an vei a, chu chuan kohhranah chak lohna buaina a siam. Thu dik lo, heresy kan tih kha a hring chhuak thin. Awle, chuvangin helai hremhmun hi hremhmun eh hremhmun kan tih maw Meidil ah hian engtikah maw tlak Isua second coming a lo kal a Armageddon ah chiah khan tah hian paih tlak a ni. Tu leh tu maw Antichrist leh false zawn nei dik lo tih kha hriat tlat tur aw ka kha ni ta a umm. Ah chutah chuan chutah chuan thenkhat tam tak chuan e hremhmun te chu kan kan ralna alawm an ti ta a ni. Hremhmun chu kan ralna an ti ta a, a ni leh kan ralna a ni lo ka tih tawh kha. Tut nachinah khan ka rawn chhiar leng aw. Eh an pahnih chuan a nung chunga paih luh an ni, nung chung khan paih luh ni ta a. Engtikah maw? Isua second coming ah khan tahan peih luh an ni. Peih luh an nih chuan Antichrist leh false prophet kha nichinah khan ka sawi tawh a, Antichrist chu Al-Mahdi a ni ang ka tih kha. False prophet zawl nei dik lo chu Israel leilung atanga lo kal a ni ang, Israel ram atanga lo kal. Mihring pangngai an nih chu kan hrethiam tawh rawh, mihring pangngai an ni. Chu chu Isua lo kal khan meidil ah an paih a ni kem? Kan zirlai tang khan meidil ah an paih. Meidil a paih ni hmasa ber chu anmahni pahnih hi a ni. A dang hello ho zawng zawng helaia zaruk sawmruk inchhu zawng zawng kha chu helaiah hian kal kal vek an ni. Helaia thi ho zawng zawng Antichrist leh false prophet ni lo re re Isua second coming hma a thi zawng zawng re re kha tah hian an kal vek. A chhan chu heng ho re re hi heng ho ring lo mite re re hi nakinah helaiah hian rorelna an nei dawn. Chumi hma chu tumah taksa in an tho dawn lo. Leh chu chu a ni ta a. Ani chuan kan ral na ni lo i ti e, engtinge i sawi ngam tiin min rawn zawt ta chiah ula. Ani leh engtinge kan ral na a ni tih i sawi ngam tih hi ka leh zawhna tur chauh a ni ta a. Khawi Bible hi nge i ko a, khawi Bible hi nge i refer a, kan ral na i tih tih kha vawiin hian kan zawh duh chauh a. Kei chuan ka rawn chhang ang min zawhna kha. Kan ral na a ni lo. Kanna a ni, nung chunga tlak a ni, chatuana hremna a ni tih kha Bible nen, i Bible a dik leh dik lo chu nangmah mawh ni rawh se. Khu Old King James 16:11 ka rawn hmang dawn a. Le, chutah chuan tah khan an paih ta ta. Tuna ka chhiar tur hi kum sang Lalram a zo a. Hemi hun chhungah hian anni pahnih kha chu tah hian paihthlak an ni. Hemi hun kum sang lal ramah hian Setana hi kha Setana chuan Dragon Setana Pa Pathian Antichrist Fapa Pathian False Prophet Thlarau Thianghlim Pathian ang khan a lem a nei ve ka tih kha. Chu ang chiah chuan anni pahnih chu meidil ah an paih a, tunge ka tih kha Setana kha khawi ang nge an paih dawn? Setana hi hemi kum sang lalram chhung zawng hian Setana hi khuar khurum mawng nei lo, bottomless, A beast te tiang nakinah kha kha kan kal dawn. Satan hi khuang an paih dawn kha Satan hi kum sang lalram chhung zawngin khuarkhurum mawng nei lo a paih aniang. Hei hi ramhuai te chenna tur a ngaih a ni. Khuarkhurum mawng nei lo hi maw ramhuai tunah ania. Tunah hian ramhuai te chenna a ni khuarkhurum mawng nei lo hi. Awle chu chu nakinah ka sawi fiah ang eng pawh ni se an tlakna hmun kha kan fiah ngai. A chhan chu chu lo chu Bible kan hre dik lo a mei dil a awm lo. Kan ralna a ral vek kan tia nirvana. Buddhist ho nen kan ang chiah ta a ni. Chuvang te chuan thlarau bo khan vei miah lo. Chu ai chuan a ring a ring tawh sa te tih buai leh thurin buai leh hnial kalh buai chiah kha an buaipui thei ta kha a ni. Chu chu engvang maw Bible an hriat dik lohna in ring lo mite an vei tawh lo a, ringtute an vei ta zawk kha. Chu chu kan buaina a ni. Vawiinah hian meidil te awm zia leh nung chunga chatuana hrem tur kan nih zia i hriat chian chuan ring lo mite i hmuh khian i awm mai mai hreh viauin ka ring kei. Chu chu a lo ni ta a le. Chutah chuan tah hian kum sangkhat kha Setana kha an phuar dawn a, chuvang tak chuan helaiah khan thi leh chak lo kha an awm dawn lo kan tih kan sawi tawh. Mahse kum sangkhat a zawh chiah khan he Setana kha phuar an phelh dawn a, chutah chuan khawi ang nge paih an nih tur kan rawn chhiar ang. Thupuan bung 20 chang sawm, Thupuan bung 20 chang sawm. Tin, anmahni bumtu Diabola chu meidil leh kat dil chhungah paih luh a ni ta. Tuna thupuan kan sawi pawh hi kum sang Lalrama zo chiah tah hian thupuan bung 20 chang sawm i chhiar chuan Setana kha tah hian an phuar a, an phelh a, an phelh zo chiah kha Isua Krista leh Jerusalem kha bei turin a thlem a, chu veleh katin a kang hlum a, Setana kha khawi ang hian tih kha ka rawn chhiar ang. Tin, anmahni bumtu Diabole leh meidil leh kat dil chhungah paih luh a ni ta a, chutah chuan ransa leh zawlnei dik lo an awm a ni. Tin, chatuan chatuan atan chhun leh zanin ngaihsak an ni. Chatuan atan chhun leh zan ngaihsak ngaihsak tur hi mithi hi awm tawh lo hi ngaihsak thei em? Tunge kan ngaihsa kan tih hi? Ngaihsa kan tih chu nungdam kha kan ngaihsa a ni. A dik tawh? Ka kha le chu chu sap tawng tlem a thiam deuh zawng zawng chuan kan hre fiah in ka ring. Mizo ah kha chuan a fiah dawn lo, sap ah ka rawn fiah ang. Le kan fiah tur chu Setana kha phuar an phelh a kum sangkhat hnuah. Mahse tah hian ani kha an chhuah ta chiah kha he meidil chatuan meidil ah hian kan tih ah kha an paih ta a ni. An paihna hmun kha Bible in a sawi chu Antichrist leh zawlnei dik lo awmna hmun. Meidil ah an paih tih kha a sawi a, mahse ka tia ka sawi khan ka sawi tum in point lo. A chhan chu a point kha kan sawi alo chuan he meidil hi kan ral na a ni tih kha kan hre thei lo. Anih chuan sap ka rawn chhiar ang. Sap ka rawn chhiar ang e. And the devil that deceived them was cast into into the lake of fire and brimstone where the beast and the false prophet are. Le. Sap ah are a awm a, is a awm bawk a. Hei hi eng nge kan tih chuan mek tihna, tun tihna, tun, tun mek tihna. Was a awm a, were a awm a. Hei hi chuan tawh tihna, tuna a ni tawh lo, hmana a ni tihna a ni. Chumi awmzia chu tuna ka chhiar thupuan bung 20 chang sawm in chhiar khan Ulkin Ziam va chhiar ang chu aw. He Setana hi an paih a, Setana an paih hma hian Antichrist leh false prophet hi kum sangkhat in advance in hetah hian paih an ni tawh. Mahse kum sangkhat hnuah Setana chu an va paih khan Sap Bible chuan tinge tih? Setana chu Antichrist leh zawlnei dik lo awm mekna ah awm mekna ah an paih ve a ti. Awm mekna tih chuan enge an kang ral lo tihna kan hre tiam em? Awm tawhna ah a nih chuan aw hmanah khan an thlak a kang ral nghal a ni. Chuvangin chutah chuan ani pawh an paih tih kha a fiah. Mahse tunah chuan kum sangkhat advance a Antichrist leh false prophet an paihna ah khan nung chungin an lo la awm luap luap a, chumi hmunah chuan Antichrist pawh kha an paih ve tihna kha. Chutah chuvang tak chuan Antichrist leh zawlnei awm mekna ar Anti the beast and the false prophet are ar mang ar ar tih chuan mek awm mek awm tawh kha ni lo an kang ral lo kang ral lovin kangin hnei sakin an awm a ni eng thleng nge an hnei sak dawn chatuanin chu chu bible nen a ni chuvangin chatuan meidil kan tih hi kang ralna a ni lo kan meka chatuana hnei sakna a ni nung chungin a fiah tawkin ka hria bible ring tan chuan umm leh chang 21na thupuan. Tin, sakawr chunga thutu ama khan daih nen kuang bang te chu tihhlum an ni ta. Aw, kuang bang te ti chunga kha sakawr chunga thutu ama khan daih nen kuang bang te chu tihhlum an ni ta. Isua kha a lo kal a, helaiah khanin Antichrist leh false prophet chu meidilah khan a paih ta nghal a, helai a la nungdam re re ho kha Sakawr chunga thutu Isua Krista khan a khandaih nen khan a tihlum ta a. Enge a khandaih kha? A khandaih kan tih chu a tawngkam kan tia kan prove vek tawh. Ama ka atangin chu khandaih chu a lo chhuak ta a ni. Tin, anmahni tisa hmangin sava zawng zawng te chu tih kha a ni ta. A sawi kha dik em? Tah khan ruai kha buatsaih nia, Isua'n eng hmang nge rawn tih kha khandaih. Khandaih kan tih kha a ka atangin a chhuak. Chumi awmzia chu khandaih kan tih kha Isua tawngkam a ni. Chumi ruang thi ho zawng zawng chu Sava te khan tah hian an ei ta a, chu taka chu Pathian ropui tak zanriah tia vawiina kan zir kha a ni. Chu chu a lo ni ta, chuvangin Isua khandaih kha a tawngkam a ni tih kha kan sawi duh a. He indona ah hian Isua in nang leh kei kha min mamawh reng reng lo, Isua rual in rawn chhuk hnai Armageddon ah hian i lo tel ve turah leh nang leh kei lo inbeisei reng chu min mamawh lo, vawi khat a tawng khan a zo vek. I thu tawngkam khat chauh pawh ka tan chatuan nunna a tling a ni kan ti a, a thu in lei leh vanah siam kan ti a. Chumi kha Armageddon, Armageddon hi mak deuh mai chu la thleng miah lo, mahse mi tam zawk tena kan hriat leh kan hlo a ni. A mak khawp mai turu, thleng tawh tam tak history a awm a, kan hriat loh tam tak a awm a. Mahse he indona hi thleng miah lo, mahse tam zawkin kan hriat, kan hlo em em a nia. Hlauhawm miah lo kha lo ni. A chhan chu a dotu tur kha Isua a ni. Nang leh kei chu a hnung rawn zui tur chauh kha kan ni. Awle, khami chen kha i umm thupuan bung 19 kan zo ta. Tun chu thupuan bung 20 chang khat atangin chang chang thum thleng kha kan thupui zir lai kan fiah theih nan kan kal duh aw. Le kan thu zir kha kan fiah in ka ding le. Chang bung 20 chang khat atangin chang thum thleng kan zir zo lo lo ang e. Umm. Chuvangin chatuan meidil kan tih hi chatuan meidil kan tih hi ring lo mite zawng zawng Adam atanga ring lo mite zawng zawng chatuana an destiny an tawpna tur hmun a ni. Nung chungin ngeisak an ni dawn kan ralna a ni lo point pakhatna. Thenkhatte chuan Doctrine of Annihilation an ti. Doctrine of Annihilation tih chu kan thih chiah hian, kan taksa thih chiah hian kan soul-a pawh a zo ve a ni tih hi Bible kalh doctrine a ni. Chung ho chuan thlarau bo an vei lo. A chhan chu Bible an hriat loh vangin. Chu chu nia, chu chu chatuanin lai hmunah kan kang dawn a ni tih kha a ni. Tichuan eng nge kan sawi ta kha? Ngaihsakna hmun a ni. Thupuan bung 20 chang sawmin kha kha kan sawi uar duh a ni chu. Ahh chutah chuan tah khan chang 21 naah khan chang 21 naah khan nachinah tah khan an sa kha ran sa kha eitir ta a ni lawm i. Chungleng sava ho kha ko a Engvang nge helaiah khan an sa kha Pathianin ei a phal tih kha ngaihtuah tur a awm a, a va rawng ve, kan Pathian chu kan ti mai thei ta a. Mahse kan hriat tur chu dispensational kan tih hi kan hriat a ngai a, dispensational kan tih chu inawpna, admin kha ni ber mai. Pathianin admin inawpna sawrkharna chi hrang hrangin hun a zirin a nei ta a. A bik takin nang leh kei hun hi chu grace, khawngaihna, Pathian khawngaihna hun a ni ta a. Pathian khawngaih chanchin tha kan tih kha. Heng hunah pawh Pathian khawngaih chu awm, mahse heng huna hei chu khawngaih chunga khawngaih leh chhuahna a ni. Heng hunah chuan khawngaihna awm tho, mahse khawngaihna reng reng kha keini hun laia khawngaihna nen an ang lo, limit a nei. Chuvangin helai hun chu a bik takin time of eng hun nge an tih kan tih chuan retribution an ti. Time of retribution. An ti ta a, chumi awmzia chu eng nge kan tih chuan phuba lak hun ni ber mai hei hi. He mi kum sarih harsatna chhung hi phuba lak hun a ni. Ha aiah ha, mit aiah mit tih kha a ni. Chumi awmzia chu nge Pathianin tah hian dik takin rorel. Engvangah maw hemi hun chhungah khan kan la hria em? Term of retribution niin ka hria. Aw. A ni ta a, engvangin nge Pathianin an an taksa kha e phal kan tih chuan law of retribution aw law of retribution aw hei law of retribution law of retribution eng dan nge phuba lakna dan hman a ni hemi hun chhung hian a chhan chu engvang maw Mosia leh Elisa kha kan la hria em Antichrist khan a ti hlum a. An ruang phum a phal miah lo. Ni thum leh chan ve hnuah a nung leh cho a nih kha. Chumi awmzia chu, chumi tak chu Pathianin thungrulhna a ni. Thungrulh a chungleng sava ten helai khan an ruang ei phalna chhan kha a ni. Aw, kha kha kan hriat theih dan kan sawi deh duh lawk a nih chu. Umm, tunah chuan thupuan bung 20 chang khat reng chang thum kan han zo lawk ang aw. Eeh, kan zo lawk thing aw, sana kan en lawk ang aw. A tam lutuk chuanin kan rilru luhna te lo bo palh ang e. A la tam lo e, darkar khat a la tling lo deuh. Kan zo hman ang. Tun atanga minute sawm vel ka sawi chuan ka zo dawn. Le, a pawimawh tan ta. Thupuan bung 20 chang kha chuan ka rawn chhiar ang. Tin, van atanga van tirhkoh lo chhuk thla ka hmu ta a. Ama kutah khuar khrum mawng nei lo chahbi leh khaidiat lianpui nei chungin van atangin van atangin tuna kan zirlai kha helai vel kha ni tih hriat tur aw second coming. Van atangin van tirhkoh lo chhuk thla hmu a, eng nge rawn ken kha khuarkhrum mawng nei lo chahbi. Khuarkhrum mawng nei lo chahbi kha nei nih chu. A chhan chu engvang nge khuarkhrum mawng nei lo chahbi a neih kan tih chuan Isua kha a thihin mahnia Yom Kippur-ah khan ka sawi vek tawh. Hemi chahbi zawng zawng kha va la vek ka tih kha. Isua in, Ka thi tawh a, thubuan bung kha chang 18 ah, ka thi tawh a, thihna leh hremhmun chahbi ka nei ta a tih kha, chahbi nei ta a chuvangin thubuan bung 20 ah chuan kha vantirhkoh lo chhuk thla khan khuarkhurum mawng nei lo chahbi nei, khaidiat lianpui nei chungin a ni ta a ni. Leh engvangin nge vantirhkoh khan kha khuarkhurum mawng nei lo chahbi kha nei ta, Isua in a thih khan, Isua a thih khan, hremhmun a thih khan, I helai kan kal a tur zawng zawng a va kal a, chahbi kha va la ta vek a ni. Mahnia ka sawi fiah tawh a, Yom Kippur-ah khan. Thupuan bung kha chang 18 ah, Thupuan bung sawm Thupuan bung kha chang 18 ah, Kei chu nunga nunga chu ka ni, tin ka thi ta a, tin ngai teh, kumkhua atan ka lo nung a ni. Amen, tin thihna leh hremhmun chahbi te chu ka nei bawk a. Isua kha a thi a, tah hian A thih khan Isua Saula kha hetah hian a zu kal vek a, Abrahama chhunga awm thuthlung hluia ringtute kha Isua thisen tel lo chuan tumah Van kai thei an awm lo vangin Isua in a hnenah an hnenah chanchin tha va hrilh a, he Abrahama ang chhunga awm Paradis kan tih bawk a kha tunah chuan van thumnaah Isua thih rual khan van thumnaah sawn a ni ta a, chuvang tak chuan tunah chuan van thumnaah Paradis kan tih hi van thumnaah a awm ta a, kha kha kan hriat ta rawt. Chu chu a lo ni ta a. He hmun hi nang leh kei kan kalna tur kan rulh theih loh kan nei ba a ni ta a. Chu tak chu Isua thih khan a sawl a kha nang leh kei kan rulh min rulh sak rulh sak tih chu nge kha ngaidam a ni lo rulh sak kan tih chu min tih sak kan tih theih loh kha min tih sak hrem hmun a kal kha i tih tur leh ka tih ngei ngei tur a ni chu chu min rulh sak a va kal ta a hetah pawh va kal kan tih kha. Tah hian Spirit hnenah, Heng chahbi zawng zawng kha Isua kha a thawh leh khan, Kei hi ka thi tawh a, thihna leh hremhmun chahbi te chu ka nei ta bawk a, a tih vangin Isua thih khan heng chahbi zawng zawng hi a la a, chu nen chuan a van second coming khan a van tir ko khan khawrkhur mawng nei lo chahbi kha neih nasa a ni. Chang hnihna, Thupuan bung 20 chang hnih, Tin, Dragon chu rulpui ro upa tak chu ani chuan a man ta a, chu chu Diabol leh Setana a ni. Tunge man kha? Setana kha man ta. Tin, amah chu kum sangkhat a khuahkhir ta a. Umm. Eng a nih kha? Kum sangkhat a khuahkhir ta. Isua second coming a kal a, anni pahnih kha hremhmun a dah a, chuan Isua khan khawrkhur mawng nei lo chahbi a neih tlat avangin Setana kha helaiah hian a dah a, tah hian Sil kan ti chu a kalh bet tihna a ni, a khuah khirh tihna a ni. Chuvangin helai kum sang Lalramah khan Setana leh a hruihruai re re kha an khawsa lo re re leilungah khan tih kha a ni. Umm. Helaiah hianin kan sawi fiah duh lawk a, hei spirit maw thlarau te awmna kan tih kha. He thlarau te hi khawi atanga lo piang nge? Vantirhkoh chungchang detail in pat 16 lai ning ka hria ka siam a. Thlirtu in awm duh chuan detail no thlir ang vawiin a subject pui a nei lo avangin a tlangpui chauh ka sawi dawn a ni. Kan hriat fiah theih ni tur chauhin le van thumna a awm ta a, van thumna atangin van hnihna a awm ta a, second van hnihna atangin van thumna a awm ta a, hei hi tunah chuan ramhuai te van tirhkoh sual te awmna a ni. Ramhuai van tirhkoh sual te awmna a ni, hei hi van thumna kan tih hi, van thumna kan tih chu maw hei hi a kan chhiar dan a letling hei van khatna dang aw Pathian awmna hi, chumi hnuah van hnihna dang tuna mi kan sawi ber kan hnaih ber hi van thumna dang eng aw kan letling zawk a ni, kan letling van khatna kan tih tur a nia mahse kan hrethiam tur dang maw ah hei hi tuna mi hi tuna kan sawi mek hi van khatna van hnihna hi van thumna aw ka ti khan a dik ang. Aw. Tuna van khatna kan tih kan hnaih ber vanah hian ramhuai te leh ramhuai kan tia sorry van tirhkoh sual te awmna hmun a ni. Van tirhkoh sual te awmna hmun aw. Ramhuai chu tah khuar khuar mawng nei lo in awm ka ti tawh kha. Hei hi van tirhkoh sual te awmna hmun a ni. Van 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 khatna hi Pathian in a ih official a pekna hmun a ni. Le chu hmun atang chuan Pathian in Isua lo piang lo tur khan Thupuan Genesis bung thum chang 15 i chi leh i chi te kan do tir ang tih vang khan helai van khatna awm van tir ko sual te kha mihringah rawn insiamin Genesis bung ruk aw chutah chuan hmeichhia kha rawn pawl ta chu Rajan Nephilim an upiang engpawh nise Bible rawn chhiar ang Juda bung kha chang ruk tin anmahni awmna hmasa ber vawng lo van tir ko te mahse an khawsakna ngei kalsan zawk te chu thim hnuai thim hnuaiah mi ropui nasa tak rorelna lamah chatuan khai diat thlunna a ni chuan a khek khal ta a ni. Awmzia chu helaiah hian Pathian a hmun a pe a, mahse helai atangin an an nihna duh duh tawk lovin khawvelah an rawn chhuk a, mihring angin an siam a, Genesis bungruk aw, Genesis bur chu chu vel chuan mihring fanu te an rawn pawl ta a, chung ho thlarau a chu Pathianin hetah hian Tartarus a ti maw Tartarus hremhmun hnuaiah hian Engtik atan nge khek kha he White Throne Judgement kan tih chatuan Lalthutphah var hma rongrel hun atana tah hian a phuar ta a ni. E a phuar tih chu van thlarau te phuar theih dawn a mi kan ti a, Pathian in thi thei lo a nei lo tih kha kan hriat tur a ni. Pathian hi keini chu a ho thei tuk a, mihring chhutin kan chhut a, a phuar kan tih chuan engtin nge hruin thlarau chu phuar thei a mi? Ka hre lo. Mahse chiang erawh chu Pathian in phuar a tih chuan a phuar a ni mai. Eng ang ber nge chu ka hre lo. Chu chu Juda bungkhat chang rukin a sawi. Aw, eng atan nge khek kha Lalthut phah var hma, sorry, Lal, aw, Lalthut phah var hma rorel hun thlengin tah hian phuar a ni. Noa hun laia tui let a mihringa insiam a chang ho kha. Le. Tichuan, Thawhnih Petera bung hnih chang li, Thawhnih Petera bung hnih chang li, tisualtu vantirhkohte kha Pathianin a zuah. a zuah loh chuan nimahsela hremhmun lamah hremhmun lamah ti ni. Chumi chu a Greek ah chuan Tartarus ah ti ni. Tisualtu vantirhkohte kha Pathianin a zuah loh chuan nimahsela hremhmun lamah Tartarus ah anmahni chu a paih tha ta a. Tin, rorelna lamah khek ni turin thimna khaidiat thimna khaidiat hling chungah hling chhungah anmahni chu a lan ta a. Chuvangin kha vantirhkoh thil tisual ho kha Pathianin Tartarus hian a dah a, he lal thut phah var hma rorel hunah tanah a khek a ni. Eng pawh ni se a fiah. Chuvangin he Tartarus hi kan fiah thei ang Bible atangin. He khuarkhurum mawng nei lo hi ramhuai awmna ka tih kha. Chu taka chu Luka bung bungriat chang 30 thum khat Luka bungriat chang 30 thum khat Isua khan an ti nge tih kha Isuan a zawt a i hming tu nge a tih khan kha nuaia kan tih kan hriat khan a a hming chu Legion a ni ramhuai tam tak an luh vangin a ni ta a. Tin ani chuan khuarkhurum mawng nei lo chhungah kal chhuak tura thu pe lo turin ani chuan a ngen a. A chhan chu ramhuai chu helai hian awm a, nuaia chhunga luh khan Isuan a hnawh chhuah dawn khan helai ka awmna hmun chhungah hian min luh tir chu a ti ta a. Chhui awmzia chu ramhuai hi khuarkhurum mawng nei lo an awm a ni tunah. Chu chu Setana pawh kum sang lalram chhung zawng khan tah hian khung a ni ang. Chumi hnuah phel a ni ang a, chumi hnuah chuan ani kha Antichrist leh zawlnei der nung chunga an lo tal vuat vuatna kum sangkhat advance an lo tal vuat vuatna hunah khan ani pawh paih a ni ve ang a. Chu veleh Lalthut phah var hma rorel hunah mithi zawng zawng ring lo mite kha an tho vek ang a, chutah chuan rorel an neng a, sual chinga video ka dah tawh in duh chuan lo thlir thei maw? Khami chinga zirin hrem hunah khan hrem dan level inang loin chatuanin ngaihsak an ni ang, chumi i hriat chuan ring lo mite i vai ang. Chumi i hriat loh chuan engmah i vei lo anga thih hnu piah lamah engmah awm lo kan boral dawn ni tih kha eng a Nirvana Buddhist nen khan i ang chiah umm khami rinna zawnah khan awle chu chu a lo ni ta a chu veleh chuan nachina ka sawi tawh kha Isua kha thihin a thlarau kha a soul a kha hetah hian a kal a a chhan chu a kalna tur hmun kha a ni nang leh keina kan rulh thei loh min rulh sakar kha a ni tichuan hemi hmunah pawh a va kal a hnehna a va puang a ni kha zawng zawng kha thawn khat Petera te a ziak vek nachinah khan ka chhiat Ka chhiat tawhin ka hria. Tichuan, hetah hian a zu kal bawk a, Abraham a chanchin tha va hril bawk a. Chu veleh heng mite an vai ni lo tam tak kha Isua rual an tho ta. Hemi Paradis pawh kha van thumna sawn a ni ta. Chuvangin vawinia chuan thuthlung hluiah Isua thih hma reng mi an thihin Abraham a ang chhungah lei hnuaiah awm vek a ni. Vawinia erawh chuan Isua thih rualin mi a thih ber leh a saw leh hi ringtu chu Paradis-ah kal nghal a ni. He hmun hi temporary dwelling place, temporary a chenna hmun tih a ni. Mahse tunah chuan Isua thih rualah khan vanah sawn a nih tak avangin van thumna paradis kha tunah chuan mi ringlotu thihin paradis-ah a sawl a kha kal nghal. Mathai bung 27 chang chang 51 atangin Mathai bung 27 chang sawm Mathai bung 27 nga hnih atangin ka rawn chhiar ang nga thum zo. Tin, thlan te chu hawn a lo ni ta a. Tin, mi thianghlim muhil tawh te taksa tam tak pawh a tho a. Mi thianghlim muhil taksa an vai na te lo tam tak pawh a ti. Chumi awmzia chu tam tak kha an tho a, a then an la tho lo. Chung ho chu nakin mahnia khan ka sawi tawh. Isua second coming lo kal dawn a tah thawh lehna ka sawi khan la hria em? Tah hian an tho dawn. Chuvangin Lazara pawh a u khan Lalpa kan ta pa hi min hnungah chuan a tho leh ang tih kan ring asin tih kha thuthlung hlui atang tawh hemi Isua lo kal hma lo ka thawh lehna hi rinsa a ni. Juda ho zawng zawng chuan an ring. Mahse chumi hmain a awm daih tawh. Maw tah pawh a awm daih tawh. Leh chu chu a ni ta a, chumi kan sawi duh chu helaia tho bang ho a kha tah hian an tho leh ang. Umm, kum sarih harsatna chhunga martar a thi te nen tah hian an tho leh ang. Taksa in chung ho chu Isua nen second coming ah an lo kal anga kum sangkhat tah hian ro an rel ve ang. Chance a ni. Mahse nang leh kei angin Jerusalem ah chatuan atanga roreltu khami chance chu an nei lo. Mo an nih ve lo vangin Krista mo kohhran an nih ve lo vangin ok le cha thawn hnih Korin bung 12 thawn hnih Korin bung 12 chang hnih atangin kum sawm leh kum li a ni ta Krista mi ka hre ta a sei lutuk palh ange chang lina engtin nge ani chuan paradis chhungah ka lak chhoh a nih kha tin sawi hleih theih loh thu te a ngaithla ta a chu chu mihring tana sawi chhuah tura phal a ni lo tiin i Tirhkoh Paula kha van thumna a lak chho a ni ta a ni lo mi? Chutiang chuan ka hria, Pathianin a hria, chungtiang mi chuan van thumna thlengin lak chhoh a ni ta a. Tirhkoh Paula kha van thumna thlengin lak chho nia Paradis va hmu. Thawnhnih kawrin bung 12 chang hnih atanga chang lia kan hmu. Ok, eng pawh ni se kan zo tep tawh. Thupuan bung 20 chang thumna. Thupuan bung 20 chang thumna leh kan zir zawng zawng kha kan la hria maw? Kan zir zawng zawng kha kan sawi leh lawk ang e. Tah hian ruai vawi hnih buatsaih tur a ni. Isua second coming a lo kal a, vantirhkoh khan sava ho kha, Lo kal rawh u! Lo inhurhkhawm rawh u! Pathian ropui tak hian ruai a siam sak dawn cho a ni ta a, chu an ruai buatsaih tur chu kum sang Lalram chhungah a ni dawn. Isua a lo kal chuan hemi thi ho ruanga kha, Armageddon-a indona a thi ho ruanga kha, Lal te, zaruk sawmruk te, milem chivei buk te leh sipai lal tam tak thi ho ruanga kha sava in kum sang Lalram an ei ang, chu chu ruai zanriah tia ko a ni. Tichuan, chung ho chu a eitu tur chu maw sava te, an ei tur chu eng maw an ruai tur kha misual ho hemi chhunga misual ho sa kha a ni. Chu chu Isua second coming a niang. Chu veleh hetah hian a nung chungin Anti-Christ leh zawlnei der kha a nung chungin meidil ah paih an ni ang. Chu meidil a paih an nihna hmunah chhung chuan Setana chu kum sang lal ram, kum sang chhung kha, kum sang lal ram chhung zawng kha khuarkhurum mawng nei loah an dah ang a, chumi kum sang a zawh chiah chu an phelh ang a, mahse a hel leh avangin Setana chu Anti-Christ leh zawlnei der an lo nghei sak a, nung chunga an lo tal vuat vuatna maiah khan an peih thla ve ang. Chuan lal thut phah var hma rorel awm anga ringlo mite zawng zawng Adam atangin an tho vek anga ro an rel anga chutah chuan a nung chungin chatuanin ngei sakin an awm ang kan ralna a ni lo chu chu Bible a ni kan sawi fiah tawh. Tichuan tichuan enge kan sawi kha chin hetiang tiang chu ngai tawh lo ang aw a rei lutuk palh ange. Thupuan bung 20 chang thum a tawpna ber tin amah chu khuarkhurum mawng nei lo chhungah an peih lut ta a. Setana kha amah chu an khar khum a, ama chu ama chungah chhinchhiahna an vuah ta a, chhinchhiahna an vuah tih chu nge kha an kalh tihna a ni. An vuah ta a, ani chuan ramte a bum tawh tur a ni lo, kum sangkhat chu tihpuitlin a nih ngei tur thlengin tiin tin chumi hnuah chuan sik leh sa tlem ani chuan phelh A ni tur a ni. A ni tur a ni. A ni tur a ni. Kum sang Lalram tah hian chhungah hian tah hian an phuar ang Setana kha. Mahse Bible chuan engtin nge tih kha chumi hnuah chuan phelh a ni ngei ngei tur comment a ni, thupek a ni Isua hi Setana hi. Engvang nge chu chu zir leh hunah kum sang Lalramah te kan zir dawn a ni. Engvang nge Setana kha phel leh ngei ngei tur thupek a nihna chhan tih kha kan zir ang. Awle, Mass a ni maw? Mass a ni. Awle, vawiin kan zir kha kha chin ni sela, ngaithlatu zawng zawng te Lalpan a thar in malsawm theuh chu rawh se. Ka lawm e.